Tichuan deputation a ka kalna hmun tur chu kan pan a, kan car in tihianin kan kal a Garo Hills lamah ania ka pa zung zo chiah a rawn inha chho va, ihh ram hi nuam khawp mai a kawng te hi tha em em a. Tihian kawngah kan tlan zel a, ihh a kual kawi nasa em em avangin ihh ka khalh loh chuan ka rui zel a, chuvang chuanin ihh tihian ka khalh ta char char a. Midang pawh an rui nasa loh theih lovin kan rui a ni. Chuan tilai hmunah hianin ahh thingpui kan in a, hei hi Khasi ram tawp a nia a hmawr tawp a nia umm zadawh vel a tawp nan kan ei leng e ka tia bulah J C B in leh lo a hai mek a chuanin zadawh pawh a lo ni chiah lo a chaw a lo nia eh bawngsa rep nen kan ei a tui khawp mai a eh thingpui pawh a tui a tiang hi ka awmna lamah chuan a van ka ring avang ei teuh a ni chuanin ka pan pui hnam umm a la a ru a chuanin garo ho ram chu kan thleng chhoh tan ta a helai hi eng nge veng hming pawh ka hre chiah lo a amaherawhchu garo ram a ni tan a. Eng eng emaw ni ten lei a kan nghak a ni motor ah chuanin thingpui hi kan heh em em a kan pafa hian ka nu hi chuan a heh em em ve lo va tihian thingpui dawr awmna apiangah hi chuanin in tur emaw hi kan tia a bikin keimah leh ka pa hian thingpui kan in sawn min en duh khawp mai garo naupang ho in chuanin ahh bazar ah eng emaw ni chawhmeh tur te kan lei a ih a tlawm a entir a chuanin hei eng sangha sangha san tih nge sanghal san tih nge nghasanghal an tih nge sakhi sangha chuanin samosa te thingpui te awmna kha kan thlen leh avangin kan in leh lo thei lo va chuanin tura chu kan thleng ta hi ka in a nia chuanin hei ka nu nia chuanin hei ka nau a nia hei. Kan inei kan inchung te ui ania min lo lawm ve thiam khawp mai a ka nu leh pa ten awm hi chuan an thawk nghal char char a hei chhuar te siam dawn nge ni chhuar thawi ah khuan chuan ka nau leh kan innei tu nuin kan bawngsa rep kan bawngsa lei an rep a chuanin hei ah ka wardrobe te ka fridge shelf te an lo thian a chhuar te an lo siam a thenin chuanin tianin kim takin tian kan kim a kan chhungkua chu eh pali hi kan ni mai a. Chuanin zanah ui rawn leng a mahse chibai a hrethiam chiah lo a. Hian kan innei tunu nen Rahul Gandhi hmel that leh hmel that lo an sawi a ni. Chuan tukah chuan kan insiam a kan innei tunu nen Nuchhari a ni a hei hian min rawn min rawn thlah a tihianin Bus a bag pakhat nena kal tum vek a ni. Kan car ah chep takin nuam tak siin ah Bakmara ka deputation na tur hmun chu kan pan ta vang vang mai a ni hei. Meghalaya ram hi chu kan kal hlat telh telh a ah kawng hi tha telh telh emaw tih mai tur nia amaherawhchu kawng a lo chhia deuh a motor ke a thep a eh a thlakna kan lo nei hlauh mai a chuanin ka nau hi eh hetiang vel hi a lo thiam ve zel a. Amaherawh chu a jack kherhna tak kan neih loh vangin a duh rei deuh va, ka nu hianin tyre a lo teh mek a, ka pan lo tihpui bawk a tihianin kan hlak zung zung a, hahchawl pah a ni mai kan tia chuanin a ke hi ke dangin kan thlak a, tha khawp mai motor hi. Ih mihring te chu ni se a buai thlak dawn a ni tichuanin bakmara lam pan chuan kan kal a he lei hi a hlauhawm khawp mai hei in hmuh ang hianin a him lo a ni a nghet si lo va kan ngawi thap mai a ih kan lo hlau tlang a ni ih kawng dik lo kan zawh ta emaw kan tih amaherawhchu google map kan zui vang kha lo nia. Tihian kawng nuam tak nia kan kan lut leh a hei hi border kawng ania Bangladesh border kawng hei hi ba Brahmaputra lui chhuk zel kha ania chuanin hei hla telh telh a ka sawi ang khan kawng hi tha telh telh emaw ti mai tur ania chuan hetia kan tlan dan hi awmzia takah chuanin border kawnga kan tlan avangin aw hei lo sawi ve a chang leh India kan lut a hei tihian India kan lut leh ang a tikhan kawng kha a. Kual zel vang khanin a chang leh Bangladesh ah kan lut a tian kan thu hahdam lawk a nih hi pawnah chuan ka pa hi tianin eng nge mawni ei reng a thingpui dawr awm tawh si lo a Bakmara kawngah chuanin mahse nuam reuh khawp mai. Tichuan Bakmara chu kan thleng tawh a hetah hianin ka pa nen a hma pawh khanin rawngra kan kal tum khanin sumo tawt lutuk chep lutuk ah khan kan chuan kha maw tichuanin thali kan va ei a vai dawrah tui lem lohna a to va. Chuan. Bakmara Post Office ka awmna tur chu kan va thleng a. Lai hianin an SPM awmsa Nagapa lo awm a imna ania thianpa tha deuh ania fel deuh hianin eh charge te kan inhlan a ni. Chuanin ka nau nen keina kan haw a hei Bakdil an tia gar ho house ang deuh aniang chu tah chuan kan thleng a ka nu leh pa hi room khatah an awm a kei leh ka nau room khatah kan awm a eh. Hei chuan vai ho an inhau a a hmuhnawm a ngaihnawm khawp mai a tiang entertainment ni mai a. Chuan a tukah chuan kan lo tho va ih a thleng hi an awm lo nih hmel a a reh khawp mai a tin a lum em em a ka pa hi thawhna rel tawl tuk a lo mu leh tawh a nih hi tichuan kan chhuak a tichuan. Kan lut tawh dawn ni ih post office quarter ah hei kan chhungkua kan ni ten kan kim der chuan kan eh chawina bawk ah khan thingpui kan va in leh a zing thingpui ka pa hi eng emaw ni hi ei duh thin a chuan sweet te hi a awt tlat zel a. Kan pe leh mai zel a, hei Bakmara bazar chu ni a ni mai a helai hi ahh enge niang border ramri khua maw kan Mizorama kan Zokhua enge kha Zokhua thunder a ni lo hei hi ka awmna tur chu a nih hmel a lo awm hmasa pa hi umm a lo awm ve tawp a ehh a awm ve tawp a hei pawn a nia ih kawmthlang lam a nia hei a hnim khawp mai a. Ka pa nuam tihna chi a ni chuan hei hei a thlangah hianin lui lian pui mai a lo luang a lo englo a lo awm a a luang a lawng te a awm a sangha te pawh a awm ang hei bung thing a awm a vai ho phei chuan hrang a ni a va kal hnai suh an ti a chuan hei office chhung chu nia khi bang te khi chhiat zia khi mahse kan awm chhungin kan tifai hlauh a ni. Awm ve tawp a ni. Vai ho hi mak khawp mai tiang an lo awm naw naw a ni deuh deuh ber mai a mak khawp mai ka va thlak pa taka kha chu naka pa nia kha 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 chu a awm nghet a ni lova a lo awm lai lawk mai mai staff ho an nia date stamp ka ka rem tir a lo hnawk lutuk a. Pakhat te ten 1 2 3 in rem ruk a ti helai hi ka desk chu ni mai a tian kan phei a kan ka e quarter chu ni leh mai a tin nilengin kan thlen ni kan thlen tukah pawh ka chhungten an lo ti fai a rawng te an lo hnawih a hei hmuh theihin a lo danglam tan tawh a ni helai te pawh hi a tirah han ka ti lang duh chiah lo va a tawp hian a tawp ringawt a ih a mualpho thlak ka tia ka ti lang duh lo a ni bal lai kha chu tihian an ni ho hian khawngaih thlak khawp mai a vai ho hi ram hla tak tak atang a rawn kal a. Hetah hnam dang an lo ti leh a, vai te an lo ti. An ka pa nen thingpui kan chak avangin chawhnu lamah kan va chhuak leh a, hei lui dungah kan phei zel a. Chuanin hei Bakmara bazar ah hian amah nen phei chuan vawi hnih lai kan kal tawh a, perek kan zawng a ni perek. Chuanin hei chhung hi chu kan hmuh ang hian Bangladesh vel a nih duh hmel khawp mai a, bungrua vel en hi chuanin. Cycle dukan chu. Pipe rawn tur. Sintex atanga tui lakna tur pipe kan lei a, cheng zanga man a roll khat hi hianin tha deuh khawp mai a. Chuan thingpui kan duhthusam in kan ve in a ni kan pafa chuanin chuan tiang zanah chhungkua in computer ah nge ni thil politics tih vel te kan ngaithla a kan en ho va thingpui kan in leh a. Maw? Hmm kan haw tawng e. Hi office chu ni. Tin ka chhungte awm chhung zawng hei ti ka hmeh tur te alo thian ni ka nu hian chuan ka nau in games alo khel a. Gil kial kei maw? Nang aw gil kial kei. An chau aniang khawngaih hlak khawp mai keimah lah chuan engmah ka ti si lo a. Thian chhuatah hian chawk an ei mai a nuam. Tichuan chumi room ah chuan kan chhungkua in tihian kan riak a, ka nu leh pa khum ah an mu a, kei leh ka nau ih chhuat ah kan mu a, hemi zan hian ramnung in min lo seh ni ngei tur a ni, ka mit a vung lup mai a, amaherawh chu a la vung lo a hetah hi chuan. Tihian bazar turin kan chhungkua in kan chhuak leh a ni. Duh lem lo hei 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 i duh i duh kha leh rawh. Duh lem lo a. Lai ve ka pa chu khi video lo ngaithla char char kan bazar chhung pawn chuan thingkung lo va lawn leh a hrui te lo han la a nuam a ti ber mai a ni nuam ti ber a heng staff ho an nia. An tam a ni. GDS rawn zawm thar an tam em em a. Ka nau in sangha lo man a bottle ah lo dah zel a ka pan lo hre si lo a lo vei in a kan han en leh meuh chuan pakhat chiah a lo awm tawh a. Tichuanin chaw te kan ei leh thin a zanah thian kan mu a ka pai mutna chang hre lo tian phone hi a scroll a scroll zel a. Tichuan kan ke thep kha kan motor ke thep kha kan va thlak tir a. Chuan aw message ka dawng ti hianin chhungkua in quarter ah chuanin film te kan en ho va a nuam thei khawp mai tah hian ka mit a vung tan tawh a ka ti lang duh chiah lo a ni hi a mawi lovin a hahthlak a hrehawmin a na em em a ni umm kar khat chhung meuh ka mit a ui hlit nge ka hrelo a khawi hli nge ka hrelo. Aaa lu a ti na khua a ti sik a, awm a ti nuam lo a, awm loh pawh a ti nuam lo a. Ih hrehawm tak a ni mahse tunah chuan Pathian zarah a dam tawh a ti hian office a hnai bawk a dar 11 leh chanve thleng te dar 12 thleng te ka ti fel a. Ih SPM a nih vangin ti fel tur tan eng a thianpa SPM eh Rawngra khua a mi a rawn zin a, a computer a chhiat vangin hei bawnghnute hi kan aaa inchhung tifaitu in min rawn pe a bawng atanga lak direct a ni a tia ka lawm khawp mai a. Hei ka thianpa chu nia Khalilu lah SPM a nia, ama aiah pawhin deputation in ka va kalh tawh kha, Rawngra khaw teh reuh teh ah ka pa nen kha ar te kan talh kha maw, kha pa kha nia chuan ar talh sawi tak ah chuanin broiler a ka tih local ar tui tak englo chuan ka mitna ka va in entir a hei ka kut a lo en thei a, chuan hei inspector te an nia GDS rawn zawm thar te hi. an lo verify a ni tih hianin an tam khawp mai chuan zingah thianin mail an lak tir a eh a rawn thleng hnem thei khawp mai a mahse helai chu chanmari ang khanin mahni a tih vek a ngai ve lo va min puitu tur an tam em em. Chuan hei ka mit chu ti a hnai a a na em em mai a ni thil in min zuk nge min seh nge ni ka hre lo a aaa na tak a ni chuanin ka chhungte chuanin min haw san ta a awm reng thei ni si lo a. Bye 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 bye. Umm ban hun a la hnai si lo.